Kohhran ho te tho leh kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk chauh a Vainia BMP Day vawi 45 na min hruai thlengtu kan Pathian hming fakin awm rawh se hei lawmthu sawi loh theih loh niin ka hria a. ah vawi 45 na kan lo hmang thei ta reng mai a eh BMP din kum kha kan hre theuhin ka ring a kha an rawn puang tawh a ka in ka in rualpui chiah mai a kei ai hianin BMP hi thla li velin ah a la naupang deuh hret ang kha a ni a mak ka ti hle mai a hei Vawi 45 na kan han hmang thei Pathian kaihhruaina ropui tak kan chang a, ih chuti rualin hei thupui nei te a ni a, thlen chin atanga hmasawn tih kha a ni a, ah hmasawn na tur hi ringtute hianin kan ngah em em mai a, kei chuti karah hmasawnna ngah ber ah te zinga mi hmasawnna tur kha an sawi dawn kha a ni a, ka huphur hle mai a, chuti rual chuanin ka lawm em em na pakhat chu hei. Thusawi thiam chiah lo kan ni tih hi min hria a, min huphurh pui em em mai a, ka rawngbawlpui te pawn ni seng ah advice kan ti dawn nge khatiang kha tha tak tak kha min pe a, chu ngei piah lamah min tawngtai pui nasa tih ka hria a, eh ka lawm khawp mai tih kha a hmasa in kan sawi duh a, lawm chu sawi tur kha a tam lutuk ah hei hun te a lo inchher chhuan bawk si a, tam tak kha a kal tawh si a, engpawh ni seng a mal khai thliah thliah an sawi tur. tam tak a awm a mahse in kan sawi tam pauh leh sawi hmeih kha a tam mai dawn niin ka hria a chuvangin kha lamah kha chuan duh tawk mai ila eh vawinia hianin eh thupui nei sa kan ni a thlen chin atanga hmasawn tih kha kan thupui a ni dawn a ni. Philippi bungthum chang 12 atanga 16 thleng an chhiar ang e. Hmu tawh reng inti ka ni lova, famkim tawh reng inti pawh ka ni hek lo. Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw tiin a umin ka um zawk a ni. Unaute u manah ka inngai lo, amaherawh chu he thil pakhat hi ka ti thin. Hnung lama thil awm te chu theihnghilh a, hma lama thil awm te chu banin Krista Isua Pathian chung lam kohchhan lawmman hmu turin tiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni. Chutichuan puitling apiang chutiang rilru puin i awm ang u tiin eng kawngah pawh rilru danglam pu in lo Rilru danglam pu in lo nih chuan chu pawh chu Pathianin a la hriat tir ang che u. Eng pawh ni sela kan thlen chin atang khan hma i sawn zel ang u. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Umm. Hei vawiin chu sawi tawh ang khanin naupang nen a Sunday tuk tak mai a thu an sawi kha chu ka huphurh hle mai a ka ngaihtuah chian pawh leh khan ka huphurh a amaherawh chu tawngtai puina nasa tak ka dawng tih ka hria a ih ka mualpho leh ka mualpho kha mualpho turin ka rawn inpe tawp mai a ni a chuvangin thusawi pawh kan thiam lo a ih. Youtube lamah te pawh hianin en tur hi tam khawp mai ang aw hmasawn a, kan sawi thiam kan sawi thiam khang lamah te pawh in lo en chhun zawk tawh mai dawn a ni tih te kha ka rilru te khan a awm a, ih engpawh ni se kan thiam ang tawk a sawi ka tum a, ih hei naupang te kha ih in tel ve vang khanin eng nge aw ka sawi ve ang ka tia ka inbuatsawi ve a, eh. Engpawh ni se tunlaiah chanchin lar deuh mai a awm a, eh sipai huaisen deuh mai kha in hria em? Naupang ho kha eh KNP ho kha in hria em? Sipai huaisen deuh mai tunlai lar em em mai ram pum huap a eh kan sawi huai huai hi. LZ a a nia tawh a huaisen khawp mai a kha Pathian venhimna avang te pawhin a mission kha a hlawhtling khawp mai a lawmman chawimawina ropui tak ih purple heart an tih ang chi khatiang lawmman te kha a dawng a ni kha ropui em em mai a a fak awm hle mai a ni tawh eh sipai huaisen a ni a a rawn zik chhuah dan a chanchin a sawi te pawh kha a han ngaihtuah chuanin. Ih harsa tak an ni tih kha a hriat a ni maw? A sawi atang khanin. Khawngaihthlak khawp mai a, amaherawhchu Pathian hruaina leh awmpuina in ka tiang dinhmun sang tak kha a rawn ding thei a, Mizote min ti hming tha a ni. A lawmawm hle ka hria. Amaherawhchu sipai hi hei kan kohhran te pawh hi sipai te pawh kan tam a, ih ral do chi kan ni a, ih sipai chu ral do tur an ni a, ih a tul huna ral do tura inbuatsaih kha an ni a, ih Mara chu chiang lo a ni maw? Ral an va dawh dawh khan Elzeta te pawh kha an van e Pathianin a ven him avanga ih vawiin thleng a dam chhuak kha a nia. Ih thihna tam tak kha an tuar thei a ni tih kha a chiang em em a ni an kalkawngah khanin. Amaherawh chu ih keini ringtute chu Kan hma lam hun chu kan sawi thei lo na, mahse Pathian thu atang chuanin Pathian pawl te in nia maw KNP te kha Setana pawl leh Pathian pawl an awm a khawvelah khan eh Pathian pawl te in nia Pathian ringtu te chu Pathian pawl te kan nia a tawpah eh Lal Isua leh Setana te an la inbei dawn a ni maw thubuanah kan hmu a eh Lal Isuan a hneh dawn a ni maw kan kan Lalpa hian a hneh dawn a ni tih kha kan chian a pawimawh in ka hria a chu chu Setana pawh hian hneh dawn lo tih hre reng mahsela a tawpah a tlawm dawn a ni maw Setana hi chuvangin hre reng mahse engin chumi ama lama tang tur chuanin a chak lo zawk tur tih a hriat avangin ama lama tang tur chuanin mi a sawm tang tang a. Eh, mahse tan ve duh miah lo tur a ni maw? Pathian pawlah tang zel ula, awm zel ula, eh, kan hneh ngei ngei dawn a ni. Pathian pawla kan tang chuan tih kha ka rilru awm deuh ania ka sawi thiam chiah lo a, eh, eh, in ngaihthlak dan in thiam ka ring a. Pathian pawlah lo tang zel ula, in hotute, ah, in nu leh pa thu te kha in awi khan Pathian pawla tang zel in ni tih kha in lo hre dawn nia aw. Hei hmasawnna hi ringtute ina kan mamawh em em a ni a Pathian thu hi sawi dan hrang hrang thlir dan hrang hrang a awm a inhnialna te pawh tam tak a awm a theologian ropui tak tak te pawh an lo inbei tawh a vawiin ni thlenga inhnialna tawp thei lo tam tak sawi tur a awm a ni eh. Hei philosophy lam atang te pawhin ih inhnialna tawp thei lo tam tak a awm a, free will tih te determinism tih ang chi khatiang ang ih zawng zawng te pawh tam tak a awm chu lo pawh sual thu ah te chhandamna thu ah te thu tam tak hi a awm a mahse ka sawi duh chu vawiin nia hmasawnna hi chu hringtu mai ni lo sakhaw hrang hrang te pawh hian ih kan pawm vek a ni a, inhnialna tur awm lo ih thil a nih dan tura kan hma bak kan tih hlawhtlin zel na tur kawng a nih avangin ih hnial tur a awm lo a, ih eng nge kan inpawmpui vek a, eng sakhua pawh ni se ah mihring tawh pawh chu hmasawn na hi kan mamawh theuh a, kan awmna ngaia awm reng tur kan ni lo a, ih Thangliana khatianga ih hma lam pana kal zel hi kan ni a, ih tih hi a chiang em em e, khawvel te pawn hei a then chuanin an khawvel hi a chhe tulh tulh ang zawng a ngaihtuah ngaihtuah chuanin ih a ngaih theih a mahse a nuam tulh tulh a ni khawvel hi maw hetiang zawng ngaihtuah a nuam tulh tulh mai a, ah electronic Tam tak eng nge changkang tak tak Pathianin khawvela a lo siam sak a, an han rem khawm a, thil ropui takah a rawn chhuak a, khatiang khanin nun hi awlsam em em em, hmasawnna thiamna chi hrang hrang a sang chho em em tawh a, kan taksa hei bung hrang hrang te pawh hi an thlak thei tawh a ni. Chutiang khawp chuanin hmasawnna khawvel hi a tla a tlan chak em em mai a, nau te pawh mahni pai kher lo te pawhin ih midang an pai tir thei mipa te pawh nau an pai tir thei tawn tih a ni aw nu ho tan chuan in lawmawm viau mai thei a lawmawm lo viau mai thei bawk a chutiang khawvelah chuan kan awm tawh a ni mahse in ah sang takin kan kal a thuk takin eh Pathian an tumin ti mai ang Pathian tluk tum hial khawpin kan kal tawh a ni mahse in chutiang khawvelah chuan kan awm a thalai te pawh in hriat ka ring tunlai khawvelah thiam a san zia kan mahse chung chuanin chung hmasawnna chuanin tam tak hi Pathian kan rawngbawlna kawngah hian a tangkai zawnga hmang lova a min ti chhetu min pawt hniamtu ah hian kan hmang ang tih hi a hlauhawm em em in ka hria a ih hmasawnna kan han sawi rual khan khatiang ang min ti hmasawn thei lo tu Tam tak kha thil a awm a, ih hetia han sawi mai chuanin ih. Ka inbuatsaihna ang tak hian ka sawi thiam lo thin a, chu chu a buaithlak in ka hria. E pawh ni se Kohhran te pawhin hma kan sawn a ni maw? Vawinia hian helaia thutthleng va rem chhuah a, va lak leh a, ka tih hun lai nen ngaihtuah chuan tun chu sang tak kan ni tawh a ni. Kohhran eh keini pawh hei Pathian khawngaihna avangin eh kan awmna chu a la rei em em lo na chungin kan awm hnu leh kan awm tuna kan awm hma leh kan awm hnu a changkang em em e heng biakin ropui te hi engtikah nge kan luah thei ang kan fa fa leh te chuan an rawn luh an hmang ve thei ang maw tih rilru kan put lai khan tiang hian hmasawnna eh kan hruaitu te An hah hlein ka ring a, an rilru pawh a buaiin ka hria. Mahse Pathian malsawmna kan dawng a, kan hmalam panin kan kal zel a ni tih hi a chiang em em mai a. Kohhran hote inlungrualna tha nena hmalam pana ke pen zel tur kan nihna pawh hi a ti chiangin ka hria. He kohhranah hian Ka tawng mawi lo ni lo se mihring tak zawng pawn ah ka enge hei doctor te kan awm a ni maw a ropui a ni ih mihring thiamna lamah pawh doctor te kan nei a eh eh missionary te kan nei a evangelistic team inbuatsaih mek te kan nei a. Ih chutiang chuan recognize turin hei tunah hianin buatsaih mek a nia. Khatiang ang te te kha ka ngaihtuah hianin ih Pathian hianin he kohhran hi hmasawn zel tur hianin min hruai a ni tih hi a chiang hle ka hria. Kan hruaitute ah Pathianin a ti chak zel ang a, hei ai sang pawh hi kan la thlen hi ka ring a. Chutih rual chuanin Ih mimal nunah hmasawn theih lohna tura min daltu tlem zawng kan sawi leng a, ih nachina kan sawi ang khanin a thuah khan kan lut dawn ang a, eh hmu tawh reng inti ka ni lova a ti a ni tirhkoh Paula chu kan hria a, kuminah hei senior in kan zir a, tirhkoh Paula chanchin hi ngaihthlak nawm ka tih deuh a nia, ih ka zir chak deuh mai kuminah hian ka mimal ang tak pawn kan zir a, a ropui hi ka ti a. Khatiang khawpa ropui leh ah enge thiamna lamah te a hun lai level angah chuan sang tak a nia tun ang hunah ah pawh han ngaihtuah ila mithiam tawng lamah pawh thiam hrang hrang a nia Greek tawng te maw khatiang ang zawng zawng ti mai ang a hun lai finna zawng zawng kha a thiam niin a lang a. Chung chuanin hmu tawh reng ka ni a inti ngam miah lo te hi a mak ka ti a, chuvang en kan entawn tur a nia ti Rupawla hi amah pawhin min zirtu te min zirtu ni rawh u a ti ngam ngat mai a ni. Chu chu vawinia hianin ringtu kan ke penna kawngah hianin enge thlen chin tur hmasawn nei tawh lo anga inngaih kha a hlauhawm viau dawnin a hriat a, eh enge hei bak thleng thei tawh lo Pathian thuah te pawh a upa te pawh ni se pastor pawh ni se kan vai mai hian kha kan nihna kha a tawk anga kan ngaih kha chuanin a dik thei lo reng reng a ni. Chuvangin Paula meuh pawhin hmu tawh reng inti ka ni lo. Ih enge a tih hian awmze thuk tak a neiin ka hria a, kan entawn tur dik tak a ni a Paula hi ih Krista vanga tawrhna chi hrang hrang a tuar a, ih Lal Isua ang mai khanin han chhiar chian chuanin ih enge thah an tum a. He a zin vawi thumna a lo hawn khanin ah pulpit eh temple ami te khan pawt chhuak a tiang khanin harsatna chi hrang hrang khan siam sak a kan tha hma lo chuanin chaw kan ei dawn lo te khan lo ti a ni maw khatiang harsatna mang ana chi hrang hrang tuara a kal mek lai pawh khanin eh Pathian tan rinawm takin chhel takin a kal a ni chutah chuan helai thu hi enge eh. A han ngaihtuah kha ati a tiang hmu tawh reng inti ka ni lo famkim tawh reng inti pawh ka ni lo Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw tiin a umin ka um zawk a ni unaute u manah ka in ngai lo amaherawh chu thil pakhat ka ngaihtuah thin Hnung lama thil awm te hi theihnghilhin hma lam a thil awm te chu banin Isua Krista Pathian chung lam kohchhan lawmman hmu turin lawmman hmu turin a kal ṭalh ṭalh mai a ni. Pawl hi harsatna chi hrang hrang a tawrh lai pawh khanin nun a nei tawh chatuan nun a nei turin a tlan tawh lo. Lawmman, a tlan chhan kha lawmman a ni maw? Lawmman hmu turin tiam chin lam panin a kal tirna chhan kha chu lawmman a ni tih hi a chiang em em e. Chumi lawmman chu kan hmu lo ang tih hi a hlauhawm em em e. Nakhinah lawmman an sem ang a maw? Keini kha chu helai kan lo awm ve reng si ang a. Lawmman kan hmu lo ang tih kha hlauhawm a ni. Chuvangin lawmman hmu turin a tlan a ni tih hi helai thu hian a ti chiangin ka hria a. Chuvangin tiam chin lam a pan tal tal a, helai thu hi heng zawng zawng a sawi chhuahna chhan chu tap chungin a sawi a ni maw? Tirhkoh hian a rilruhna hle nih ka ring a, helai thu chah a sawi thlakna helai a hma atanga han chhiar thlak khan maw tap chungin a sawi. Ih tap chung meuh a thusawi chu a a pawimawh hle tur ah ngai ila maw? Han ngaihtuah vang vang ila. Ui lakah fimkhur rawh u. Krista cross hmel mah te an ni a ti pawl an maw? Ih amah Pathian ah lawm eng nge nun a nei tawh a, chumi ani chu ani chuanin lawmman hmu turin a beih ṭalh ṭalh ta a kal a. Chutah chuanin khang lawmman hmu tura a beihna kawngah khanin ih chatuan nunna chu a nei tawh a, Pathianin a thlang tawh a, ih Pathian khawngaihna avanga chhandam a nih tawh hnu khanin lawmman hmu turin a tlan ta. Mahse khatiang a ni lo ve, ih dan thil tih te hetiang mihring lama thil tih that zawng khatiang Mosia dan zawng khanin an rawn kang tar a, ih khang kha Paula khan a ri ih hetiang zirtirna reng reng kha chu lo hnawl rawh u, mihring thil tihna avanga enge thiam changa vanram kai tum lam a ni lo. Pathianin min khawngaih a chatuan nunna min pe tawh a, chumi avang chuanin rawngbâwl zel tur kan ni tih hi Paula hianin a thupui ber a ni a, Cross thu hi a thupui ber a ni, a bak chhuan tur a nei lo. Chu chu kan entawn tur a ni a, Paula hi puitling lam pana kal zel tur kan ni a, lawmman hmu tura pan zel chu tiang ang ngaihtuah chuan puitling lam an pan a ni a ti a ni. Lawmman hmu tura kal zel tur kan ni. Nakinah ka sawi ang khanin Lawmman te hian an siam ang a, kan thil tih kha an rawn fiah ang a, meiah kang mai dawn a ni maw? A kan mai kha chuan a zahthlak dawn a ni. Chatuan nunna chu kan nei tawh. Pathian khawngaihna avangin mahse lawmman lal lukhum chi nga an siam ang a, khangah khan kan chang ve dawn em? Ih tih kha kan inngaihtuah ngai a, kan thil tih zawng zawng hi Pathian hmangaihna avanga tih kan ni em? Nge keimahni lansarh duhna avanga ti kan ni em? Tih kha ka inngaihtuah ngai a ni. Pathian hmangaihna avanga ti kan ni em? Kohhranah hian rawng kan bawl em? Tia ka in enfiah hi a pawimawh em em a. Khatiang ang keimahni hamthatna leh lansarh duhna leh inhawlpuk duhna avanga rawng bawl kan nih chuan lawmman kan chang dawn lo. Ringtu kan nih avangin chatuan nun chu kan neih ka ring, Isua Krista ringtu kan nih ve avangin eh amaherawh chu lawmman kha kan chang dawn lo a ni, maw a zahthlak dawn a ni, eh mei a kal tlang dawn avang khanin chuvangin lawmman hmu turin kan tlan a ni tih hi ngaihtuah chiang ila tumah kha sang bik hniam bik an awm lo a ni. Chhel takin kan kal a ngai ni maw? Harsatna mang ana tam tak pawl an a tawk a, marawh chu lawmman hmu turin tiam chin lam hma lam panin a kal a, thlen chin atanga hmasawn zel turin Kohhran hote i inbuatsawi zel ang u tih kha ka sawi theih tawk ang mai teh se, a thu kan sawi te Lalpa'n kan zatan mal min sawm chak rawh se. Amen.